hi kan nul ve liu liu ania hi beloi ania chuan bawk bawn chutah sawn bawk bawn kan ti bawk a bin kan ti ve lại bawk a hi bawk bawn tlem a zawng kan ti a ta sawn bin kan ti bawk a mai te kha kan ti ve lại bawk a hei bin te kan ti ve ani a piahah sawn kan nei leh bawk a chana te kan ti a hi ni e